belai le Vincent hi nula le tlangvalin mangai tak an nia belai zokhian na thok ve thinin an dream ber po in nal tak neya karman to tak nei chu ania nula tlangval re theih an ni wang chuan ti theih nei tlem dun hle in belai chuan mi house tak Arthur hnuaya na athok ve thina nikhat chu Arthur chuan adu thu hrilin nun nuam zoki du chuan min nei mai ta che ti a somin belai chuan duhna pakhat ma anei lova ni masela Arthur sumnga zia chu hria in a bialpa tan po Arthur nei chu thadon riau hian a hria a an re theih awang chuan Arthur chu nei ve mai tumin a bialpa hne chuan a tum a hrila Vincent chuan lo rem ti lo na savio ma se belai chuan a ti lui tlat awang chuan a bialpa phatsanin mi hausa Arthur chu nei lui atum ta ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bhoke like comment share lama in sum lo sham ang u ole kan movie siam biak dali chu zo stream apps lama le thein awm towa cheng za somli pakwa lekin a fi berin i le theidona chu wang chuan zo stream lama va en vero le nghe khán và sự đấu giúp mấy à song pakhat chu zan rei dosia an min pe lo Reng kim du te in ve ngai em biết thế các bát sa kan noi lo pe bo ve ka lo kamu thei don mi lo nia không phải tất cả những vật kia lúc lệ mày na imak mày ram lian ba ipet cha ilak le nga zelin zu po kan nga law batur po kan nei law cái rồi cả ba thì tổng na mà thế rồi hạ đủ khóc mấy cái cái chuyện này lo mo chiến giả sống ngay mo bất kỳ cái chuyện này nó chiến giả sống ngay rồi hồ tâm mo anh nghe ông gì à khá cho thì đâu cái ba cái bề thì rằng quan với phim nhân thì mẹ to đi xuôi tute in thì mẹ hoa là tụ vào nên nó in khur hết là vài rồi để mất chuyện à larin sang rin kim ati chua hum reng su mi soi darin an le ran ti nia Reng kim tiếng em mình giúp khơi bố anh ấy mai lâu và anh nghe su hi in se kun kuni ti reng mấy bia da le fanu zu zuan le ha mi pa ina mi cheleng du mi chechan om ngai lo nghe har sat na ka toi shia mi ti khan mi hau re su rap lian hoi om còn choak tệ ui ram lian giặc thầy lâu pa in tor lo tor pui in tor phalo inge moni so hindu em le kun chan om lo nu tling kan rui ngai len le ko vela mi pan ne ber kan hi mo phune langam lo mi pan ne phian dam ka dil chasin vana chang khan bi lo tila pan ne na dam mi lo di sakro belai chuan Arthur chu nein a bialpa Vincent ero a theihil thei bik lova Arthur sumhmang chuan in le kar le sak ve in Arthur chuan ti sa takin a en kol thina belai chuan a pasal chu du vak lo ma se a suma wang chuan nei ve zelin kumhni lai anin nei nu chuan Arthur chuan kut a thlak thina mi pat mei chiat na lama sang ve hle in anu pui chu soi sapa in astra tu thina belai chuan tuar mol ve topin a bialpa Vincent ero ala tha thei bik lo ani hun na liama Vincent po chuan a bialnu pasal nei ho sakzar chu lo zo ve in karle in nal tak chu anei ve a belai nen point kop chho zelin belai pon a bialpa le a mangai chu a tha thei bik lova
a pasal hriat lo chuan kop ve rengin belai hi pasal pahnih neyangin a oma Vincent chuan duat taka chawmin nikhat chu a hmai dukna chan a zota belai chuan ka pasalin kut bin thlakna ani hi tia changin Vincent thin chu arim viau maya Vincent chuan i pasal hi kan tha a hun to in ka hria ti in a hrila belai chuan ni ruah mana fel tak siamin Arthur chu kan that mai don ye ti in a changa Arthur chu tha an tum don ta ani belai chuan a thiam pakhat te dia chu thurual pui tumin Arthur chu sum tam tak lowa tha ti ratuma te dia chu komfalin Arthur sual zia chu a hrila belai chuan mutpui ngalin ruah manna chu an siam hal zungzunga Arthur chu te di manga tha an tum ta ani belai chuan a pasal thil ti tur chu zotin Arthur chuan tlang lo na tum ti a hria a te di chu va hril ngal vatin suma wang chuan a pasal tha atuma Arthur chuan anu pui hi mangai ve hle in ler viau ma se anu pui bak mei chedang a mangai theibik lova ti sa chak na lama chuan sang ve hle in anu pui ni lo mei chedang stratut mai hre na nei lo ma se anu pui a mangai ema wang chuan mei chedang chu nom chen nan chi adu in Arthur hi adang lam ve ang reng khop mai Arthur chu tlanglon tura chuakin belai chuan te dia hne na a pasal omna chin tur chu a hrila te dia chuan umzuin Arthur chu aka pluma belai chu ko ngalin Arthur ruang chu akalsana belai chuan te di po chu bum tumin police ne na a pasal that anga man tir chu atum vele ta ani hun na liama belai chuan police ne na a pasal thatu angin te dia chu a reporta police lam chuan man ngalin a pasal ro a khom dona a pasal assistant elainen chuan te di an man lai lo thlir rengin belai chuan a pasal theih na tura ruah man chu ruah man fu a inti ve khop mai belai chuan elai chu engma soi chuak lo tura hrilin aka hup nan sum a peya a bialpa Vincent chu a in lama vatlo in tuna chuan an pahnih chawa chen dun an tum to a belai pon a bialpa Vincent chi chu ngai tu in anin lama chuan hoa a pasala thi wang chuan film khur ero an langai ve khop mai belai chu ina ho ina pasala thi ta ka chuan mi hau sang chi chuan a khosa a chi a lo a ko lai chuan a pasal ron chuak tu tin te di po aron kalve a belai chuan engtin nge ila dam theitia zotin Arthur te di le elai te chu an lo in thuruala belai chu bumle tin silayin an tin reng mai elai le te di te hi kumngaliam ta atang khanin kopin an lo in ngai zong to a elai pon te di chu du ve hle in te dia hi mundanga le khazirin a ombo sana elai una nu chu dam lovin sum an nei lawa wang chuan in enkol nan Arthur sum mangin apuk saka a una nu chu thile ngalin elai chuan a turna sa viau maya chutialu sun lungaya omlai chuan Arthur le belai chuan an hnuaya na thok tur chuan somin elai po chuan a lo rem tia Arthur suma batna sat ema wang chuan du thlan tur dang nei lovin Arthur hnuaya chuan a thoka nima sela Arthur chuan elai chu nu pui nei reng chunga khoi thinin Nitin deuh tho a pawngsual thina elai chuan chunga thil thleng chu puang vekin Arthur tanu palaka chuan te dia nen phubala kan lo tum renga te dia chuan Arthur po chu silai manga voin elai chuan a chunga thil thleng chu a Sawisel Arthur chuan a pawngsual thin baka anin stratu lai chu video a cover vekin elai chu vonan an manga elai chuan Arthur pawngsual na chu sepui ru ado topin tal chu adan kong a hrelowa nikhat chu belai chuan Arthur computer zirchiana du thu elai chu hrilin elai po chuan a lo thopuya Arthur nu puya thopui thei don ta ka chuan an video po delete tumin Arthur chu arukin an suya elai chuan ama chi ani lo anu po chu Arthur an a pawngsual thin ti muchuakin a rilru an a zual viau maya Arthur laka phubalak chu tum ve charchar
in hun tra anei thei lova Arthur Sexman na chu bela ipon lo record zelin anu pa chuan elai chu an pawngsual ani bera belai chuan a pasal thil ti sual chu lo hravek ma se a thup renga a pasal sual na a thup puya wang chuan elai hiam phu balak ron tumin nikhat chu a bialpa mangai te din en chuan an in tonga te din hena chuan a ril runat na le achunga thil thleng chu hril vekin Arthur tanu pachunga chuan a rukim phu balak dun an tumta ani elai chunga thil thleng chu te dian hrevekin a thin rim viau maya Arthur tanu pachunga chuan phu balak tumin te dia chuan belai chu a kom nela belai chuan a pasal tha tir tuma mutpuin elai te ruam manna engma alo hrelo bok te dia chuan Arthur chu mu in a chunga anu puirel ruput mang chu a hril veka anu puin ama thatura poisa a pek dan chu hrilin belai o a record chu angai thlak tira Arthur ril ru chuna hle in a hmangaya nu pui chuan tha atuma wang chuan te di te chu tho puin thi yang chuan lem an changa belai chuan a thi tak tak emoti in te di chu aman tira ni masela nu pa chu te di le elai chuan bumle dain a to pa an che cheta ani te di chuan inu pui hmanga hi that ro le ti in Arthur chu a hrila silai chu pe in Arthur chuan anu pui chu a that thei big lova an boita ka chuan silai chu sak dain elai le te di chu an tina te dia chuan be thutin Arthur nen chuan anin suala belai chu lo in rolin silaya puaka belai chu thingalin Arthur chuan te dia chu akapluma elai chuan Arthur chu kaplum vele in elai chi adam chuaka miten me chapong sulfat Arthur chu thatin phuba ala theita ani